ole thir tu te kalolom le vek chewa tu tuma chuanin India le Pakistan arin dau mek na update kan thlir ho le dona Pakistan lampang te in hliam te khatiang kha anom nual to maya mi zat nge thi te ro hi chu athar zel oma wang heri a soi dat thi har khop mai eng poni se kan en ho le anga Pakistan lampang hi an chena sa jok ma te pona lang chho tan vi bani kan soi tam lawanga kan lu chil nga lang Operation Sindur ina ashin chua zel ani tu thil thleng hi Pakistan Sipai kha enga mo zat khain hliam to a pariat som som hi pon thing to mai theni tu na so nei hliam na sa to ne Pakistan Sipai khanin mi pathum an tihlum to ni khan an soya chu India drone mo India ina drone aka chua awang khanin Pakistan lampanga pathum an thi ti confirm om to ne adang mi pariat kha in hliam an nia chuan chung singa pali chu sipai an ne aron tia Pakistan lampang tan hianin lu hai thla du viau mai theini a chan chu India hi an phalo na sa sia a eng lai na pok khan ni sela India chu achung dung lar mai nei Pakistan ten phe chon hante khin chi zia zang hi ni lawa amaro chu thil ho om tak mai chu Pakistan in nuclear bomb ani rup mai hi an thamon pui viau ponarin noma heti anin daureng chuan Pakistan lampang hianin nuclear bomb mo kan potin ma yangai ni kan ui khoi hi kan chhuam ma yangai ni an ti hun hi a thlengang ti hi a hlau om em mai ni helai aron soya hianin civilians kan ti kha mi pathum an thata an thitoa chuwei pilama adang mi pariat te po khan tela nei chun helaya hiarin sipai kan tiang chi kha pali in hliam an oma India na drone banga ava beilet na hi mo arab kha khop maya Pakistan lampang hian enge lowin fen dan hi an thiam viau chun rin oma amaro chu India missile kan ti te drones kan ti te hi CLM awang hian turu em awang hianin Pakistan lampang mai tan chuanin a har deuh te pawh ni mai thei ani rap thla khop mai amuna phe chuanin bon don hian a hriat ani a rap thlak ve awang air defense system Ramrikan khan ti khan missile kha an lakap chur ni ya hemi hi ti han ngai to hianin hei silai puak kan ti te po ni ya silai pakhat lek voi khatan puwa po hian kan trim ur mai ni amuna phe chon eng angin nge arap thla kang drone te missile kan ti te a thloin asurin sur sung don ani khatin te han ngai to phe kha chuanin awa han rap thlak do ne chumai pilama black out mol maya kha mizo mi puite hian kan ngai poimo angai kan soingun to khop maya hi kha mani loka po ti khan ai zol khopuya black out kal pui tu mani an tia minute nga chung lek po kha kan off thei lo ni arab kha lu tu kan sul kan ti dong he kan mol kan ti don kha tiang kha hei keni aya khopui fe in enga mo za ta po khan thim thup thei ani chu wang chuan apoi lo he tiang lo ti en thi lo ti ve mai kha mo apoi thui thei ti kan hriat angai ni air defense system India la pangkhanin an mani ron bei tu te mo India sipai te khan an mani bei tu te missile tam tak kha an lo ti chia an lo kap dar zela choi pelama nei helai soyang hin interceptor thatak takan da ya missile tam tak te Thursday night nimin nizan atang to khanin Pakistan lampang te na an ka chua atam zok kha chu avai chona ni lo mai thaya hi chu amaro chu avai deuh tho kharin
India hian in lo kap dar chuai mai ne Pakistan lampang hian heti ngani zel chuan ne chira kan soyang khan nuclear kha mo ti du hun an la nei mai thei a chan chu Pakistan lampang hian an bungro te an missile te drones te pawni enge mo hian raya dei lo hun om mai thei ne heti nga chaw lo anin do reng chuan chu wang chuan nuclear kha atopa kan hmang mai do na lom kan nei tha lom an tiril ru mai thei ne tuna po hian khalai taka kha arab khak lai tur di don kadin zelang hey taka hi India ta chon thlawon thlak maya mo missile pariat Pakistan atanga ron thlok chuak kha S-400 air defense system kan ti hianin lo thoi chu mok mai ne hei hi India na anei that a chuan tol la ni a S-400 air defense system kan ti hi hei hian missile kha eng ang pon ron thlok ro se mo lo sai fu chat mai ne heta poron soya Pakistan tan chuanin beidon thak rum mai thei tuna hian India hian aman ro nei that a chuan tol lang chi hi tamzok chu la da thadon ti chiang renga chu wang chun Pakistan tan chuanin beidon thak viau mai thei ne amaro chu mania kan soyang khan Bangladesh ten Pakistan kan pui do kan thopui ngal do na ni an tiang chi te hriat tur oma chu mai pe lama al qaeda te khanin kan thopui do na ni an lam kan tanga ni ti khan thun ron chhorup khani ya Mizoram tan chuan Bangladesh sin miron attack ve mai angem mo ti te kha thil lo thonom takani chu wan chuan mani mu hun kha ni viau to lo ti kan hriat angai kan en zelang civil airport po kha bitum chat to mai ne hay kan muangin samba kan ti te rs pura arni ati te chu mai pi lama khalai borvel te an bitum chat to ti kha chiang reng maya ai hi arab thla khop mai abik takin civil airport kan tiang chi te mo hetiang in dawa hian poi soi lo tam takina nunna an chan hi poi khop mai hi a shom lai po ni ya hei enge amboi lo lam ni lo se sipai te hi chu andana dangani khatiang ni lawa chu me mun chu dam do in chu i bom dar tengu an ti to hian mo a buai thla ka thin rim te buai na sak zok hi a thlen pha thina ni atina heiram le ramin do na te po ni ya chu mi chu beilo turin bom lo turin tia in biak rem na kan ti te po hi om fo thina hospital kan tiang chi te khatiang mai pi lama hei jail kan ti te po hi ani thei veka chu wang chuan khatiang po kha civil airport kan ti te mo an ngai hlu viau lo an ngai poi mo viau to lo ani Pakistan lampang po hianนี่สันขัวคานไฮalertกัลปุยตบไม่เนี่ยว่านาราบค่าเรียบว่ะว้าวให้จู่อัลโหลมครบไหมปากีสถานครบปุยละโหระโมอัน air defense system กันเตียค่ะอินเดียเฮียรินว่าสายเชรุปไหมเนี่ยให้จุดหลอมครบไหมกูทันเป็นเฮียร์ปอจากผมครบไหมแล้วหัวระอัน air defense system กันเตียงสิค่ะอินเดียจะบอมดัดช่วยไหมเนี่ยอินเดียฮิจุเลี้ยละมาส่วนนี้ชวนน้ำแวครับไปมันรัวเต้นในชาขมวนชาค่ะอามาเราจุมิโซรัมฮิมอปากีสถานลำปังมิสไซล์ปักขัดโมเฮียเนี่ยรอนทีเวเสวงเตียเราฮิจุเราอมครบไหมกันตัวน่าจะโดนเสียกันเอ็นเซลังข้าเดียรับพลาคบไหมจุดที่รัวลินดิฉันกันสวยคัน black out กันตีลอยข้าเอ็งมาหุ่นเชียดมีหรอวะกันมาหุ่นอาเฮียนินมองข้าเตียงหุ่นข้ากันละต้องเฟียงเอ็มไซเรนรอนติริตาเซกันทิมตัวเอ็มตีลายมอลมอยข้านี่ไอ้เจ้าเขาปุ๋ยบิกตะกิน
idan fiang ai khop mai mani lu lul lo chuan a chin lo mo kan en lui tlat chuan heta missile khanin detect osam MMA ne lo thi veka khatinga thim thupa kha chuanin himna chance kha sang chuwang chuan thu nei tu ten chu ngai an ti chuanin ke chuka ti thim don lo re a ho mai lo ti ai chuanin kan survive ta na ni kan nun na ata na poimo ani ti lo ngai poimo kha kan tan vek hianin kan survive tan thil thaber ani ti kan hretanga ai kan du to le photang